trong kam mi ka thiam vak lowa khonga in ngai thlak dan mi lo thiam sak mai do nia ke hi thingtlanga sei lian ni in rante vulin thlai huan te kan siam ve a school hi pol som thleng ka kala school ka ban nuwa chuan ka chung te puin arem rem ka thuk ve a hun local zela thingtlang thongor ngor chu masod na wang e mai ti in aizol veng pakhata miom puin turin ka kal ve ta a ko omna te hin felin min thuat em a lokalak ve masak bera phone te ka lei ve thei ta a Facebook te khoin nuam ka ti ve hle thin chutia phone ka nei tang chuna lom kan pa nen kan in ton voi khat chu Facebook group a thingtlang le khopuin nial na ti a hian thil ka va post ve a khopui ho hian ke ek point luk lo ti ka va post a chuta chuan kan pa chuan miron niala chuta tang chuan ania kan in ton message la main besuin thianangin kan in koma chung hun lai chuan ani chu viral ma oma ti chuan hun le ani liama chutia in beve si tan na chu in mu kan tum ve ta December thla ania ani po viral ma tangin lo hoa anum na veng le kanum na veng chu veng in ngai te lo ni buk nen zan khat chu lo len min dila ke po chuan ka mu ve chak thu wangin lo leng tur chuan ka thita a ka zam ve ngang mai ngai zong le in leng ti veli kala nei ngai lova ka thei to pin ka lo in pu cha ve a zana chuan a thian pa nen arun leng ve ta ngei mai chu chu kan voi khat in mu na ni a thalak a in ataka alo palianin alo mel thangang mai a fai vung boxi ataka kan mu chi chu ka du ta em a ama chuan ril ru ka pe bur to ti chuan ani nen chuan ka din bichun som ta zela a hnuwa chuan zu ina min ngai sak ta reng lo maya ni thum te ka mi sei sang lovina oma ka ril ru na in a ha thei hle a ka lo hmanga i ve to lak lo si zu rui to chuan min ngai sak to si lova mak ve deuh chu a suala min ngai sak to lo chungpon ka hmangai tu le muni kra thiam lo khang hun lai khan kala no pang ve boxi a then ka tum lo bur alain siam thave me mangtin ka in hnem thin achang phei chuan min hril lok lovin an thian ho khan rui phel phul te hian an lo lenga mi na ve mai ka ni sia ko omna te laka khan ka van in thlung thei ta ke o an fel hlau zoka hun local zela kan pa nen chuan kan in ruve ta roi maya atu ka chung ten min ron huai ngal Joe and Joe Shopping Center Falkland East te chuan September le October thla chung song hian an bungrone chat ber te jingin stock clearance run pui ama zong aina sa zokin an kalpui le ta chur ta an bungro quality te hi achat ema wangin pan an man hla chin hle te stock clearance run pui ron nang fu tu ten ni hlo anin ti chin zia te sia in he hun hi ron van ne pui ve ngei ro le tin min dor tu te tan free gift thatak tak pe kan ni dona bungroi le tamdana zirzelin free gift hi dong thei dona cheng sang khat man chin bungroi le tangin free gift pack so tan ni dona ni apan to tan pan non fo thin join Joe Shopping Center Falkland East phone number 9612507530 kan panin kan in rukhan kumsom pakua chau kolania ka chung ta chuan mate inuna nem si pasal ne mi na chi ni lo I pasal chung te engang mi ngen ni poi chiang em ni minun nem ti ve buan mi ni silova ti in thadovin min khila ma se ani kha kalo manga I ve nga ni ka nga em a ato pa chuan chung te hriat lovin ko le ngat ti chuan ani nen chuan kan hlim ve em a fa hial ka lo pai ve ta mante in hlanin in hruai pa nga in kan in hruai ve ta a kan in hruai nuwa chuan ami si dang lam dewa an thok bang hi ron holovin mundang a leng tlang dai zela mutto nuwa te rui deuh hian a lo ho thin hriam ko van ti thei ta ke o achang phei chuan raipur chung te khan zanria te kan pa leng kha ka zong thin kanau pai po lo lian ve zelin kanau nei thla lo thlenga kan pa nu le anau hian damdoina min kalpui
ti chuan fapa duam tak pathian in min pe ve a kha minia kan lom ve zia kha karil ru chuan kan pa po fapa khin saka anun po sim pha ve nge tuang tin ka ngai tua ti chuan tlaya chuan kan pa chu miron tlo turin ron kala chu mizan chuan zuri manam lo ma se amit meng kha hei thei ruala ni lo zu mai ni lo damdoi lo rui ni chu fapa kan neya ka hlim ve to te reng nen karil ru fan na tak em huna local zela ka fapa chu api le ni te pon an duat le a kan pairo anun dan ngai na la nung reng tlai tin ruya ril ru fan ha thei take o ka fane tanga thakhat nu vela chuan krisel lo te em ema ril ru ha nen pasal te rui reng nen thu ha te nein cho te ke ich thei lova zan thim te ka hlau thin ka fapa la te si kan pa bula chuan minin entir puiro dam ka du a hriom me mai ka ti la chuan enga ma min ngai sak du si lova iril ru nei kha ti bakin min chang ngai lo a chung te lain kan chung kwa hetiang nan nei kan ong ngai lo kan ri thiam lo an tia damdoi in lama min entir an tum bok si lo ka cher chengoi ngoi kan pa la arwin in chung khura thinrim na tur zong chi angtlai war thak pa yang kha ni ya arui to chuan anu nen anin hau nge ya ke ma hian ka tur zel buk si kan pa sual ka tur thina chungten min biak that du lo pha min tum khum bur zela avan hreom thei tak risel lo nen in chung khur nuam lo nen dam na kha om thlot lo kan pa om lo hlanin abikin anu te khan min tong khum thin kanat na kha thiam lovin i that chiat wang ani kha te min ti thina karil ru hina vong zel voi khat phei chu kan pa na thoka kal hlanin kan pa nu le afar nu chuan min tong khum hrepa chuak turin min ti ka trap top ka chung te ka phone min lo ruai turin ka ti top le lukila kan pa la hian a hlo hi submit claim thei khop mai a ruina mana tam zok anu bula poisa submit claim le ka chungan chuana min bedu lovin min tum khum zel buk si thi po ni se aruang kan hlom lovang te min ti khuma ma se kan pa kha engmak hril ngam ngai lo ma ni khan a chung te min tong khum na kha ka tur mai thin a chan chu har fim lai engma soi ngam si lo rui vele thinrim na na soi chuat chin wangin engmak hril ngam lo pasal te fui porching ni ka hlo zel pasal te laka po ril nat na soi chuak ngam lo khopin ko omani chu ka chung te la ka chanchin ka hril ngam ngai lo an phal lo chung nei ka ni wangin engmak soi ngam lova ni china ka soi ka kan soi chun zom lenga ti chuan kan pa nu in chuak tura min ti thu chu ka chung te ka hrila wangin atu ka chuan min khuai turin an lo kala ka chung te chuan min hmu chuan min khongai em a tharawi ni ringot min ti ka cher lutuk kha damdoi ina te min hruaya pathian zara ka thau ve zela huna local zela kan pa le afar nu chu kan fapa muturin an lo kala thomno le engeng moteron ken sakin an ron tloa kan pa nu chuan ka fapa chanchin te min zotin angai thu te ron soya engang po ka mi huan ni se thadewa min biak chuan ka nem le vek zel ti chuan kan pa nu chuan boite kormoi tur kan lei tawania boite khalo zin puiro tin min thlema keila kalo nem ve mai buk nen ti chuan kan in hruai le chu ni tamai atira chuan chung kwa chu lim takin kan om hova krisel na po pathian zara thazel naw ko pai le fanu duam tak pathian min pele ta anaw zo ke ro chu doktorin zai nge ngai ti wangin an zai chuaka ka fa te kum zon in an pianga hun lai ka chuan phir po mang mai kani pakhat ko oi muzawa pakhat ko oi le ka van chang chi thei tak chutia naw ko nei zo lim chuan zai ka ni wangin doktor te chuan in dim turin min tia kanu kan panu po chuan atira chuan min hrathiam ve khop mai tlai kha chu chok an eya ka fanui rifia ka wangin ka choi kham chu nute peturin ruma ka luta
nute ka pek lai chuan ka nu chuan miron avin thleng te hi tu seng fel tur angei da arun tia ke chuan ke man ko run tiang no te nute ka peloka tin ka lo changa kan pa pon min lo khak zui kan pa khan englai main min tran ngai lova a chung te hlau em em a kan pa for nu po om ve reng ma se an da lal thiam khop mai ei rong bol thleng seng fel engma tingai lo anu khan ani hi chko no te ania ati thin nau pum lai chuan ril te kha tram du em em a zan lai no te nu te ka piso te hi ka ril tram roi isel zan ria chu thing bar turin ka thova atu ka kanu chuan min hau hrep voi khat ma zan ria choi to su min ti ka zak ngoi ngoi voi khat chu kanu ai zol local hi poisa ka lo dila nu zanga min lo pe ka ril tram thei lu thuk ka tia kanu zanga min pek chuan ei tur ka lei khola zan ril tram ei tur ti in chu po kan pa nu chuan atu ka min hau le tho zan ria thili ei rek reka ti velin kan pa hian a hlo cheng khat po min pengai lo dora ram pam cheng manan khai ka mu te hian ken ngoi ngoi sel ka van re thei thin tak a hlo anu pek ang chun chun la anu lain ei turemo engma min le tum ngai lo a fa ti chu thila leya thom no po ni se aron pom ho tun tuna a fa te hak chin tira ke chu ka lang phave lo hrim hrim kan fa ten hau tak ve tial tiela an unaw dai parman tur te lo ngaya kanu dil khain thlunom thei si kan pa la a hlo tam zok zumana mangzel boxia anu ne nanin hau chuan atu ka kan nu fa min biak du lo pha ma seng tin pon min tong khum se engma ka soi ve ngam lo ngoi rengan tong lo ngoi thak top pha ni mai voi khat chu ka fanu zan tra chinga kanin oi ngat nat zela achang phei chuan kanin oi tlai war hial thin classic line sia oi chok tu ka nei si lo atuk zinga kan pa nu chuan min hau zi abok min timu hil thei lo te hi tia e le lokin kanau nei zo hlim khan zai chuan hi wangin ka che thei lok buk si lo kan pa nu chuan nau puan chu suwa ma se mi bula chuan anom pui an sia lo ka nia tin a soi nge zela a hriom in van in thlun om thei tak keila ka che thei der si lo kan pa la ron rui ho reng buk si ole ni china mi kha soi chun som le taila ka funu zan tra ve kha avan hriom tak kan pa la chuan min oi chaw kan hekin min lo khak ve chen buk nen iril ru chhelu tuk midang ti mu thei loi tu mani kha te hi min tia ka fanu nen chuan zan ria pona te kanin oya khuwa vut si ti chuan tlaiwar don don ten kanin oya zinga ei rong bola tho ma ngai le tho nen tho hai chuan tum khum le an khum ka hlo thin zinga ka thova naw ne nei rong bolin in chung khura thei angang ka ti ve thin rong ka bol zowa pakhat puain pakhat ka kaya vok cho te ka khon thin dar som som pakhat som panghia te an ron thova chuta engen poi ka soitak mai o ti tur hian an ron tum chuak bura zana naw mu du lo nen zinga tho ma lo ngai le zel buk nen chuna naw ti mut pa ka mu hi ka lo mu hil ve a that chelu tuk chuna mu reng mai min ti le zela voi khat phei chu ka nu te tang na salu tuk ka khusik ka lo mu a ka nu chuan mi ron kai tho bu va thlei ro tia ti chuan khusik chung chuan bu chu ka va tha pa chutia hring nun kan man chho ve mek lai chuan kan pa u ramdangan thokhi lo hoa kan fa te po thila lo hon treu kan fa te po min duat puin a hmangai lutuk ti chuan a hnuwa kan pa rui reng nen buaina neu neu kan nei le ta in dang turin min tia in pa hi kan thazar hnuaya oma a pui tling thei lo ni hi in dang ula a pui tling ve mai ngan ti keipon dik ka ti khop mai kan pa chu in lua tur zong tur chuan ka tia ma se zong du lo reng reng atopa anu te thin rim chuan in chhuwa du lo chuan kan chuakang tin min kar to keima tan ber khana hriomani a in thlunum box si mi bula in lua turan zong du box si lova
ke mani zok kan chuak mai ngan tia katana za thak ngoi ngoi ti chuan ka fanu no sen chu puin khowot hnuaya in lu tur song chuan kan chuaka tap chung te khan in lu tur dilin ka kal ma se wang khop mai vengla kal turin hlasik khowo laia no te ne na chua chu ka zuam si lo shortcut le duayang ato pa chuan veng pakhata kanin dang ve ta kan chung ko po kan hlimin nuam kan ti hle ni khuwa lo reya kan pa chung te nen po kan ho lai a in kan in ngei zo chome bu fai thlingin min pe gas po min pe thin chung ko in rem ta kom khan nuam keipon kanu kan pa nu kha thinlung zong zong in ka ngai na kan frang chi chu nu fang tak tak mai hian kan an ina ka len phei chang te hian ka bula lo vui ve nu anu azel jing thon si lo e rong min bol chok an tum si lo ti vel ten ka lai ka chuan ka thei ang khan ka chok thin khania ti chuan kan han in tang ta chu kan pa pon zu in tlem pha engkim makwa tlak ta ka chuan a mang khan zu in vak vak to lo a hlo po min pe thlap thlap zel anu pui fanau te min ngai tuin min tuat em a kan chung ko kan hlim ve thina sin no nu pa chuin ho chang te lo ve thin ma se kan thin rim rei ngai lo ma se voi khat chu kanau le khazir lai hian kan bula mi ron dila kan pa po ka ron thlap kan pa pon adu pot chuan lo ro se ani te chu hau tak hlei ne ma tia ti chuan kanau le khazir lai chu kan pui ta a hnuwa kan pa zurui chuan kan unau chu mei nei deuh deuh hian min tong khuma chinga ka tho chhuwa ka chom hlom ti tong kam man chinga zan khat phei chu kan in hau hrep karil ru na ve a kanau po hun danga kan chung te bula a in son pha ta kan pa zurui chu har fim lai eng ma soi du si lo rui to nuang tlai war vak sel chi hi nia kan pa chuan a zengai buk chhual in tlai tin deuh tho zurun hona kan nu fa ho mu hil theilo khan min van siam ngun tak a chang le pona min kal khuma a chang le min ria bo san khan kan nu fa in thlamuam takin kan mu theya anuam kan ti zo kan fa te la in thlai lo ni to chuan anu apa hi rui chuan lo ho to lo se an ti ve ngoi ngoi zela apa zu ruin a vel trap zia kalo chan na lama kanin haule nge ya kan fa te an thian te na ka len pui te hian anu kala ho pe lo e apa rui reng boxia an ti thin ka mu kan ti ul thin ka zia lai po hian ka mit tui tla nu le pa su la wanga no pang thlabara nom kha ka leinat ngoi ka chom lo min ni kha ti ten min tong khum thina azurui la hian ka chung te soi chhia thingtlang mi chuti kha ti in karil runa in voi khat ko chang let ve rep ka chung te hian chan chin voi khat man soi ngai lo i mu sit phak pon ni lo i chom le hrai pon ni lo i chung te ngen ni big min hoi lo ve mai ni kha zuzuar fa ve thini ni kha tu ma mu sit thei big ni lo tin ka chang ve da repa ka do rei to boka a ruya pianga ka chung te thingtlang mi tia a mu sit ji chu ka in sum thei to thlot lo ni ana theyang ber chuan ka thong khum ve ta ala nangang mai kuthial min thla ka a chung te phone in kan nu in chutiang khatiang chu na soi chau atia nu pa hanin hawila mei chia zok ang mei hian anu te bula report zuwa chom hlom min ti tak fo wang chuan ka theyang angin keipo ka sum dong ve a skenan tele ice cream engeng mo zuar chuan ka fa te school kal nga pain hun ka mang ve a chang le chome te ka zuar ve lopa pathian zara kan ve thei le zan khat chu kan pa hi tlai taka lo hoa kan nu famu to chu miron ti hara angai ang bukin in hona zong le a kan in ho hian chang mi lo maila ama chau puna phun tlai war thin kan in ho la hian chuak ro ti cheila i chuak du boxi lo min ti ji ale nga la ni e zurui tong kam mai ti in ka chuak du ngai lo ba ka fa ti fra ka du lo hrim a chang phei chuan inga tingai chu du lo te min tia
ka tan chuan a tlawm thlak ve ngoi ma se fa te wangin ka tuar kala tuar chuak ve me mang ti in ka in hnem thin zan khat chu kan in hau le ke po chu mi tum chuan ka thin rim hle atuk chu pathian ni nia kan pa chuan min kai thova anu thoro rongz bol ro ifa tanin khoman tlayang atia ke po ka in ngai tua ani pon thadwin min bia ni zan kan in hau chu arui wang mai nia engkima thale vekti in ril rudam deuh chuan ka thova rong te chu bolin ka fa te chu chawka eitira in khom tur chuan kan in siam pa kan pa po thadewin in lo ngak tura nga in khom turin kan nu fa chuan kan kal santa kan in khom bana chuan alo om to lo ka thin rim em a na tholo ni a po nu pui fanau te po u pe lo adu chen leng ro se kol po ka kol lovang ti in ka in se ruwa ti chuan ka fa te nen chuan mut mai pa in reels te kan ena thla te la in kan hlim nu fa hle tlai dar nga le chan ve bor vel ni tain ka hria kan pa chuan ron phona atira chuan karil ruti na ta wangin kala du lo aron phone le kala ta ka ming hi ka phu chop mayang sangi lo in siam ro kanu te nen kan ron phei don taxi kan ngak me kron tia ni dang angin min vo le mai tura ka ngai atong chu enga ma ka ngai lo arui wanga ron tong le mai ni ka ring ti chuan ka fa te nen ei rong chukan bolta ka fa te choi tur ka siam sak lai mek chuan anu le au te nen chuan an ron lang thut maya anu chuan kongka ron lu pa chuan sangi inin then hi thamai in siam ro khi taxi min ngak kongka hi kan kal du atia ka van khil hai tak em soi tur pok hrelo ka mit tuit la char kan pa chu zotin apa iti tak mi ka tia chu mini po chuan kan pa chu ruya o in siam ro tin min changa khatianga anu le uin min huwa min ron nu chuak du tur khop khan enge ka ti sual enge kan pa khan awa soyeng le ti hi tun thleng hian ka lein zo thin ti chuan mit tuinen ka in siama ka fa te kal san kha ka van hre tak mahun thui tak ka dona ka hruai chuan ka nu le pa ten tar to si ka u te la pasal fanau nein mani buai nan buai ve thova khusa thei zok tu ma kan si lo thingtlanga chuan ei zonna har sa in sumawang si fa te tan rual o lo na telanga school tha te lu tir ve kan dunga lo ne ei zon ringot chuan ka en kol zo ka ring si lo ka fa te thei taka thingtlang puya chuan ti in api te ani ten an hmanga in an duata eile in thomno engkima ka bula no mai chuan an nuam so kang ti in chop chung chuan ka kal santa ka fa te chuan kan in then don chuan anu api te na kan riak don nakina lo phei ve ro an tia an thiam lo api te bula riak mai tur an in ngai ka fa te chu ka chang thei to lo ka chap char ti chuan ka jin bula riakin zan hriom tak chu mit tuinen ka hmangral ta atuk zinga chuan kan pa chuan miron phone in ngai dam min dila anu lo hole ro chung ko ho le ka du nimin khan dam doi ka ruya ka thiam lo vekani aron tia o chu ka ngai thlotop ka hnu ka lo ul tun mai tuna po hian anu de wa chuan ti hian lo soi le a anu ka chung te po ngai dam lo dil vela chung ko ho le du chuan atia i chung te ngai dam dil chan tur ka nei ka hrelo an eng poima ka soi lo nang mai ruya i va pheya min ron no chuak to pani kha ta chu nge ka thiam lo na ba ka lo ho thei to lo min no chuak to ka tlom to ka chung te ru ka tina zo zai to ka lo ho thei to lo tin ka nin thla ta ka pasal fanau te chu ka ngai lu tu zan ka mu te mit tuinen ka mu thin mit tui kha ka thian an ringot ma se ka inti pasang shama ka sum do na te chu ka chun zom zela skhenan te zuarin hun ka manga ka fa te ke en kol thei lo chuna ka ti ma se ka fa te en kol thei tur khopa nu tha in nga na tlak ni ngei tumin vairam lama lo thazok beisin kalvech ko tumta
lon te lain vai rama chun ka kal ve ta hreum ka ti ber chu ka hmangai ka fa te ka mu thei lo le ka bi thei lo hi ni mu thei lo mai la bi thei tali la zia tur an chan chin zo ta hre tur pon min block vek sia achang phei chuan ka a thei tak ngial don hian ka hre thin a ma chuan kan pa hian a rukin a chung te hriat lo hian miron be ve thina kan fa ten dam that le that lok te ka zota an dam tha ti ka hriat hi chuan ka thla muang huai zel ani pon min ngai thu le min la hmangai reng thu soi thin anu lo ho mai ro kan fa te nen ke en kol fikang cheu chung ko kan tin thar lenga ka chung te pon min tui thar pha ma se pui ka ti lo chung ko kan ho le na ni don phot chuan ati thin ke pon ka chak ka ngai ngoi ngoi ka pasal fanau te kha an bulom ka thlel ngoi ngoi thin ti chuan kan pa lung leng le in chung khur nuam si lo chuan rui lo wa bok kir le in dam doi lo ti le tuna phei chuan a chung ten ho man da ni o me ka van lein at ke o ama ka chu mi sual ani lo a rui lo chuan pasal fel tak soisel bo ni vesin ti chuan hei vairama ke le ka fatem huna tan ti in na ka thuk ve tang chu ni hi eng tik nia emu chuan pathian hian ka fate nen bultran min phal sakani chuan in nuam taka chengin kan nu fa in him takin kan lom ho nge nge yang ti hi ka be seina le ka dam chan ber ni ta ni ole tun ta chung ka ti zong khalu ni le ta e like te subscribe te min la me sak lo ten minan me sak le ta zung zung ula ni danga thu thar nen ko ron kir leang in zawain hun man nuam le vek ule Joy and Joy Shopping Center Falkland East te chuan September le October thla chung song hian an bungrone chatber birthday jingin stock clearance run pui ama zong aina sa zokin an kalpui le ta chur chur ta an bungro quality te hi achat ema wangin pan an man hla chin hle te stock clearance run pui ron nam fu tu ten ni hlo anin ti chin zia te shia in he hun hi ron van ne pui ve ngei ro le tin min dor tu te tan free gift thatak tak pe kan ni dona bungroi le tam dana zirzel in free gift dong thei dona cheng sang khat man chin bungroi le tangin free gift pack shot ni dona ni apan to tan pan non fo thin join jo shopping center Falkland East phone number 9612 507 530